Pu Chairman a rei tawh deuh a, amaherawhchu ka ding khat bawk a, tunlaia hei tunah khan kan Minister in ngaihnawm takin ih kan Ministry kum hnih chhung a rawn khai khawm a, ih a sawi ka sawi tum thenkhat te pawh a rawn tel a, chuvangin hei chu ka pawt chhe mai anga a tharin kan duang nghal mai dawn a ni tunah hian. Ka sawi hmasak ber duh chu nichina kan ngaihthlak tak ang khan Lammual chungchangah hian Advisory Committee kha ram AR ram chhuahsa AR sipai tena ram an chhuahsan enkawltu tur Advisory Committee kha ih din sorkarin a din a ni a. Khatah khan party tin te ngo aiawh te an tel a. Tichuan tun hnaiah hian kan rilru thenkhat te a lo ti buai angem tih ka hlauh vang a ni a. Mnf khanin kan tel tawh lovang an ti a, Congress khan kan tel tawh lovang an ti bawk a, tin Pi Vanramchhuangi te pawl CESJ khan kan tel tawh lovang an ti bawk a. An bansan ta sup sup mai a. Kha khan kan rilru a ti buai deuh em tih hi ka ngaihtuah a. He Advisory Committee hi zpm din a ni lova, sorkar din a ni a. An ni ang tho hian zpm pawh hian member pakhat chauh kan thawh a ni tih hi hre nawn leh ila. Tin, zpm hian he Advisory Committee ah hian party duh dan hi vawi khat mah kan thlen lo a ni tih pawh sawi bawk ta ila. Tichuan zpm ina duh duh a kan kaihruai a kan kaikawi ang hian an ngai niin ka hria a. Chutiang chu ni lova, duhsak takin, lai takin, hei sap ho chuan America te chuan bipartisan an tia, tunah pawh hian kan ramah hian party lian pathum kan awm a, tripartisan te pawh hi a ngai dawn a ni. Party pathum lian hian inlungrual taka thil kan tih theih na chin tura te hi ngaihtuah chhuah a ngai a. Chuti ni lova, Mi dangina an tih, ruling party ina an tih apiang kan in duh loh sak zel dawn nih chuan tun tum advisory committee na ro a rel tluka lai hi a awm lo a ni. Chuvang chuan zpm tih a ni lo, Zoram thatna tura sorkarin a ruahman a ni tih kha hre ta ila. Chuti laia kan sawi duh chu hetian bansan sup sup hi lo lungngai lo ula, a nihna takah chuan an rel zo vek tawh a, an zial mum tawh tho tho a, Chutah chuan chhuan lam farhah te te siamin an bansan mai mai a ni a, an bansan chhan te kha FCAA in pawm tih te, tin a kan tel loin e ro kan rel thei tih ang chi chhuan lam farhah te te kha an chhuan lam a ni a. Chuvang chuan an rel fel vek tawh tho a lo bang ta pawh ni se a zia awm khawp mai a. He committee a tel ve pakhat hianin mi hrilh dan chuan ani chu zpm chu a ni lova. Committee reng rengah hian thu inpawhna, thu inchuh, party he thil hi in tih tlang loh chuan kan party chuan kan pawm thei lo ang tih ang chi te hi a awm lo. Thu rel reng reng hi kha committee na a rel kha a ni mai a, a bak pawn lam influence a awm lo reng reng a ni. Chuvangin he advisory committee a an tel ta lo pawh hi i lungngaihna tur a awm lo a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, hmanhmawh deuhin a pahnihnaah chuan agriculture marketing hi nimin piah lawk khan zirtawpni khan buyer sellers meet ah ka tel a, ven a. A ropui khawp mai a kan agriculture minister hmalakna hi kan chief minister kaihhruaina hnuaiah sawhthing kan thlai thar te lei duh ho kha Aizawl club ah an lo kal khawm ta a, han ding chhin teh u lei duh ho khan den ding suau mai a. Palian pui pui sum ngah hmel tak tak khan ding thup mai ni. Tin, thlawhna kan sel a nih avangin an lo kal kim thei lo leh nghal a, tuna lo kal ho hi chu hardcore chauh a ni, an la ti leh ta nghal a. Hardcore tih chu a a hrat khawkheng ho tihna a ni ang chu. Hrat khawkheng ho chauh khan lo thleng a, i sumdawng lian zawk ho a khan la rawn thleng lo a ni. A kan sawi pen lawk duh chu Hei Indigo Indigo hianin thlawhna hi an cancel teuh teuh mai ni flight hi tunlai hian. Chungte chu zpm vangah hian an la han puh leh ta hrah hram bawk a. A ni lo lulai lutuk a, kalphung thar Indigo pawh hian an hmang a. Hnathawktute kha an thawhrim lutuk chuan Mipuite nunna hi hlauhawmah an dah a ni tih an hriat avangin an chawlh chhun chhung tura hi an bithliah a, an ti rei ta a. An chawlh rei avangin hei hnathawh kara chawlh hi maw? Khami kha a rei tak avangin indaih lo na nasa ta flight cancel kha a tam ta a ni. Hengte hi mi ramah chuan ram changkang zawkah chuan an ti nasa tawh a, truck driver te, bus driver te engte hi darkar riat an khalh chuan darkar chuti zat, darkar sawm tal a chawl tur a ni tih te dan an nei vek a ni. Keini chu sumo te hi tlaivarin zan hnih te kan khalh tir a, accident a tam phah em hi hengte hi a hlauhawm lutuk a ni. Thlawhna te phei chu dam khawchhuah hi a theih lo hrim hrim a, chuvangin hetiang anga dah kalphung thar an han apply te hi a lawmawm a ni. Chung chu zpm tih vek a maw hi an tia, heng te hi a pawi em em a ni. Chu agriculture marketing ah chuan han lut leh ta ila, he Mambi a tel pakhatin a min hrilh dan chuan nakuma sawhthing kan thar tur zawng zawng hi Lei zo tur MOU kan sign pui tawh a ti a ni. A ropui asin an hmalakna hi. Tichuan chu chang a ni lo a, kum thar atang hianin crop insurance an kalpui dawn a, chu crop insurance ah chuan eng emaw vangin sawhthing chingtu khan a thlai kha lo tam vek ta se emaw, lei minin lo ti chhe ta vek se emaw, Compensation thahnem tawk tak a hmu dawn a, chuta compensation chu 190 chu central sorkarin a peng a, 110 kha state sorkarin a tum ve dawn bawk a nih chu. Crop insurance Pu Lalduama kan Chief Minister in a sawi thin lai te hian nuihzat a hlawh thin a ni. Mahse a takin a thleng. Sawhthing hralh kan sawi lai te khan, an sawi lai te khan kan hotuten nuihzat a hlawh thin. Mahse, tunah chuan hei rel a lo lut ta a, rel vawi hnih a phurh chuanin kan thar zawng zawng hi chu fai vek ang. Rel lo lut te pawh hi lawm sawi ngai chu. Eng emaw ti mai mai a lo lut a ni lo, rel hi kan hotute felna leh hmalakna avang a ni tih te hi kan hriat a thain ka hria. Rel hi midang sorkar lai hian lo lut ngat ta seng chu Silchar bak hi service ka ring lo reng reng kei chu. Tunah chuan Calcutta service a Delhi service a kan pu Pu Lalduaman Rajdhani a dil an tih lai te khan opposition ho chuan min nuih zat a nih kha. Enge a phur ang, enge an phurh let ang an ti a ni. Mahse tunah chuan Rajdhani lo kal vut vut tawh a ni. Thil nuihzat thlak a an ngaih kha a takah a chang zel a ni. Chuvang chuan rel te hi vanneih thil thu a rawn awm mai ni lo a kan hotute hmalakna a ni tih hi i hre nawn leh ang u. Tichuan relin phur anga nakuman thar tur zawng zawng hi an lei sa tawh tihna a nih chu. Aman erawh chu khatih hun chutih huna E market a prevailing rates ang kha khat chu tih huna a rate tur ang khan an lei sa tawh tihna a nih chu. Tin, crop insurance kha an ti nghal tawh dawn bawk. A tawp berah chuan hei kan tih that te kan han sawi a kan sorkarin e hma hei Pu Chhanzoa pawh awm a, ani pawh hianin mau mual chungchang te an sawi a, mau mual chungchang te kha a sawi dan kha ka duh tawk lo leh nghal a kei phei chuan a ropui lutuk a. Nichina kan ngaihthlak tak ang kum 70 in sorkar tawh a mnf hi kum 70 ah an mahni tana maw nunna thapa nupui fanau te kalsana ramhnuaia kum tam tak va mu a hnathawk lo let leh te pawh kha an LSC in pe chhuak thei lo a nia. Han ngaihtuah chiang teu, keini mnf vote ngai reng reng lo ho phei chu engtin nge an lakah khan beisei tur lo awm teh reng ang le tih hi ka ngaihtuah a ni. Nunna thap, an nunna chhan himtu te pawh tiang anga an tih duh chuan kum 70 chhung khan LSC in pe thei lo a ni. Keiniin kum khat leh kum hnih chhungin kan pe. Amaherawhchu chu engtin nge mnf unauten an sawi kha kan tih fel sa tawh an pe chhuak a ni. An rawn ti ve leh ta a ni. An nuihzathlak. Tunlai hianin PWD in Aizawl khawpui kawng te leh Mizoram hmun hrang hrangah kawngpui an siam mup mup a, tha khawp mai a, mi ram kawng ang chiah a ni tawh a ni. Tui no pawh hian hung ula a baw tawh lo reng reng motor tlanah hian. Ti par par tawh a ni. Tun hma kha chuan an ti dum zuar thei, mahse a mam ve lo a ni. Tunei chuan a mam ta. Paver te an hman vang a ni a, paver hman hi a man a to a, keini chuan a man to ngat kha kan hmang a ni. Thal lai a lo zawh meuh hi chuan Aizawl khawpui an zo hman tawh dawn. A ropui a lawmawm a, mi pawn lawm a ni. Mahse opposition chuan lawm chuang reng reng lo. An lawm tlat lo. He pawisa, he siamna pawisa hi khawi atanga an neih nge tih kha an rawn ngaihtuah leh ta a ni. A khawi atang pawh ni rawh se, kawng a mam chuan a tawk, kawng a that chuan a tawk. Sorkar sum vek a ni a, heta mi pawh a chang chuan kan hmang ang, heta mi pawh kan hmang, khawi mi pawh ni rawh se a pawi lo. Tiang ang zela kan kal chuan nichin kan ngaihthlak dang khan tourism a tourist kan lo ngah tak te pawh hi heng te pawh hi kan sorkar laia kan buatsaih sa vek a ni an ti duh mai thei a ni. Chutiang chu a ni a, heti taka zpm thang that lakna tur hi rawn chan ve an duh nih chuan an vai hian rawn lut vek lawh lawh rawh se tih hi vawiina ka sawmna chu a ni e, ka lawm e.